PC Shas channel kan lo lo ma che kan video te min lo like a min lo share sak zel turin kan so ma che chuan comment kha thei ngel lo la o ka thian pa thi dan mak ziak tu HC la rin zuali chuni sat lai tak mai chuan thanem ngai takin na ka thok trau trawa kan huan thlai te pon puitling ve tan to a phurom du khop mai ka chola hal e ma wang chuan kan thu chol zoka ha le e ti lo chuan karil ru chu hlim veng veng mi te angin sarkar na chela nuam taka kho sa ni lo mai la kan upui fanau te e khop pe thei tura chakna te hrisel na te kan e wang hian kalom em thoni kan faten la te a ril ru ha lutuk na tura la om lo boka mi pa te ka od bik lem lo kan khuwa misterin omwak lo boka na tho tur chu ka mu ve renga midang ban boi ngai mi alo tun thlenga kan la kho sa ve thei te hi aro pui ka ti a uina tur reng reng ka nei lo ama ero chuma ni na po thok man lo ka om thi ne ro du tho ana thin khop mai tuna kan huan po hi kapan min pek kha ni a pamal huan ti taka lo hnim to viau le ngal na tul dang kal sanin ka han thok veri ni a thanem ngai na du khop mai chutia ma ni chawaka in ngai tu nui vur vur lai chuan kan vaula matang chuan ram sa shamri ni om tak hi ka sia a bengkan do dewa aurol chu ring na fiak tha me ma a cheng de box si a engram sa nge moni don ni zong sham ni chia point ka shelo are le tak da awang chuan ka huan sam chem hriam vervor chu ka leka kala sam ma bak chu ka pan le ta a ni mane me ma wangin sam po so tang reng phiana ma se makti deuh na pakhat ka nei nim pik ka sam en na hnuai le ya chuan engke hniak ke mo hi om ta zela nim chu ka keu thla zela chu hniak chu lo om zel mai ni ma la chuan han ton en na emo han pal na hnu ma om mang si lova amak ka ti tak zetani chu ke hniak chu mishing hniak ti don ani chia si lo engram sa nge ti hria thar tak mai ani a engemaw chen ka chui hnu chuan a bole dai mai box si kan ha tholai ti boi khopa chu thil ka han boi puita chu ka thin te lam lam chu rim hlura ka mu zui tak si lawa chuan ka ngai ven du talova ka na chu thok sau savin nitlak do na ka ho ve ta sha mani in ka han thleng chu nu ber chuan i wat lai ve i chau om mange in bol ma in thing pui in phot ro ti in min an dong songa ha dam song mai kan fa pate jok tong thei ve tan to chuan apa enge min lo hon a lo ti ve boka huana tang chuan no panglom hon turom hek lo le kan han nui pui le ri a ani hi sa tha buang mai a deuh phuang mai hi ni a kan hlim pui viau thin reng ani chote kan nei kham nu chuan kan nu chuan vo in chu siam voi ni lai ron kala ilo om box si lova enge mo hriat ni nui pa chuan a han ti a ke pon siama mi zia ka hriat chian em awangin kalo nui ve boka thil enga momin ti pu etum le to ni nge yang aril ruwa thil om to hi chu ti vut vut mai chi ni kan soilai mek chuan kong ka po ki khomoi lem lo chuan siama chu ron lut hlola kan nu chuan mi che soi chu ko ai nan hnai ti na lo nui kar kara min lo rela ni mo vo in reilu tuka zanin hian sa wa changila ka tia an tingal hluta thuka thingpui sen hang kan da te chu in thlit ngal boka te tanga inkom kan ni boka kan ina hi chuan tlang nel ve par takani an huan mong pang bal hmuna sangala chuwa thu phur taka soi sur lai chuan vo in lama kan huana ka thil hriat kha ka hre chuak zoka taka thian pa vo in khan kan huana ram sa hniak mak deuh ka hmu sin a shamri ni om tak te po ka hria a engsa nge ni chu ka hrelo ti in ka lo pot chata ka thiana chuan iram bachal lo ve emalom engtin nge moi hria tang le engtin nge oma hniak chu a han ti a orol mak tak le a hniak danglam tak te a hnu ka chuya ka hlo dai dan te chu chip chiar da wing ka soya siama chuan a benga tun ngal hru mai chui chian awacha kom ve chu ti chu naktuk zanin huan lama chuan wakal photila ti naril ru chu thlak le ngala ke pon poi ka ti hran lo kan nu chuan kan pani chuan miron fiama nang ni pani hi a chan chau in pein chang chuak thei mang si lo
ti in nui tut chungin kan fa te chu pindan lama pan puya anila taka sa chang hian kan chuak dun ve fowa lotlin tumero voi ni chau kan nei kan khuwa hi la thingtlang ve a aramalango thabok nen sapon la tamfu maya chuti chungchuan keini thian du nero kan lotling thei meu lo ani rei ngel thu ho pui pui soya kan ti nu chuan atuk zan lama kan huana vakal tur chuan rilru kan siam fela min trin san ve ta a atuka chuan chaw ka funa siama chu phonin tlaya kan huan lama ron pan ve mai tur chuan ka hrila huan sam ka du tho ve nen tuk thuan ei kham chuan kan huan lampanin ka chuak ta daya huan ka zuk thleng chu cholpo chol khumuang lovin nimin lama ka thom hriat na huan mong lampan chuan ka chuk tangal nal nala ma se nu ma ek ma ka mulo ai thlang hreta chuan kan chuk le a thingkung eng thing nge ti po ka hriat lo moi fe mai hi lo oma chu thingkung chu alianin a moi hle si a tun ma zonga ka lo mungai reng reng lo kha amak ka ti khop mai abul chu zol dap mai le nga la ala belle mem le ta nga la thingbul se ta chuan hnim po to ve lo ni tina mihring talvel na ang mai na bela niak mak tak bok kha alo le nuk bokani chu chian pa nen kan chang don thowati in phur takin ka chhosan le ta a huan chu ka sam le tamia mi a thanem ka ngai boka ni poliam zung mai tlaidar li vela chuan kukra ri hi ka hria a ka chhowata siama chu lo khivur vura iwarong kalma ve kala sam tuisin tina bula chuan kan thu ve nga la sam to su iti tri zowang alo ti muk thung kan thut chol deuh nu chuan choi photila khothim nga kang chuna engma ka eilowa karil te po tra me ti pa chuan a chofun chu ron phora cho chu kan fak ta a khothim nga pa chuan kan ti du na siaman phur taka mei chebiak thara nei thu vela soi suam lai chuan nimin ka hriat ang chia khana ron sham le ta kan phudun zok nge a chan chu aron sham na kha nai na ring ema ara pom tel deuh bok siama chuan tong ri lo chuan zo na mit meng chuan mi han mela are le tak wang nu chuan chu ngei chu ni thu ka hril ta a kan huan monga thingkung makdang lam tak chungchang te po ka hril bok ka thian pa chu phur mel e ma chu ti ruale ro chuan makati mel viau bok khuwa thim tan ta mo tia chuan huan mong lam chu kan pan dun ta a thingkung pakhata tanga chan dun mai thain ka hria a ma se ka thiana chuan a du tlat lo ka om na thlang dewa chuan chuk thla in thingkung rem chang fashan lo om tho bok nen ta chuan a lon ta a kanom hun ve a chuan ngoi rengin silai nen chuan kan thu taran mai khuwa po thim felta rei ngel ka thut nu chuan ka om na hnuai vela chuan thoma ron om tan ta a kal thomani ngun devin kan ngai thla a akal ri chu mi hring kal ri ang khop mai a chang in a ding deta a chang le kal le a chang phei chuan phun ri ser ri te po ka hria chuta ka zona tak mai chuan thom chu top ta chat maya mak tak mai hian lo uruk na ka nei tan ngal a chan chu mi pakhat mai ni na lang lova ka hriat thiam dan chuan mi pahni in thom dim le fim khur takin keima min ve jok nin ka shebera nga tiril chu khur ngal der nia kan huai chu re wanga a changin a rile set thin chutia patling in mani sa chan ber po chian ngam lo chu tloma kala ta dewa ka torchlight battery thar ka thun thlap chu lekin voile khata ka han chun eng ta pop mai le engma chiang ka mu man lo ka zuk mu voi dan chuan enge mu hian keima chumin lo en renga ka zuk chun en ve le kha na tlan phe voi ni mai in ka hria a pian phung po ka sheman lo ka mur de uaya thlang lama ri thla sut chu ka en zui nga la ma se engma ka mu zui lo chuta minute som pola liam lowang tia chuan ka thian parak thot ri le engmo thum dot ri hi ka hre zuya tilom dan chu dik don loving ka hreta ka phone phorwatin ka thian pa chu ka call nga la a ring chu ring ma se la theita hau lo kan phone kha silent a kan da shim kha nia ma se ka ngai tha chuang lo ka thian pa chunga chuan til thalo engemaw thlenga ni ka ring nga la lo po soi the ni to lo
ka omna thingkung atang chuan ka chuk thla sok soka siama omna lampan chuan man mo zeting ka chuk ta a thom dang ero re wang wang ri thung ka zuk thleng thla chu ka thian pa po chu ka zuk nga la ma se ka mu da ne ro chu ma khop mai thingkung heng chuan lo thungil uta a mel ngai lo mel ko boka amit menga chuan lo na hlira lang ni mai hian ka ria thian pa hei eng ti ziang e tin kan soya ma se min chang lo a taksa ka han dek chu ka trek chok hi ni ber mai ka thian pa chu lo vot vek to a thomi lo bok lau thong taka ko mol chung chuan thei to ping kai har kan tuma ma se ka thiana chu thi to ti ka hre thiam ka ham hai le hril hai mang ang bok si chu ram hnuaya chuan ka au tuara chutia ka au chu ka owang chia hian thlang lama tangin min la ron chhon zui makati le mem chu ka thian pa chuan thi sen pakhat ma nei lo ang mai hian avun chu dang war papa avot mem bok anuwa chuan ka mut that tira ka thei ang ka siam rem boka ka siam rem zo chuan ka thole hluaya tungei ni hetiang ka thian pa chunga ti tu hi tu po ni ro ka hlau lo che ron chuak te tin ka au tuara ka en kwal pup boka ma se the me re hian re tlok mai are tlok na in min uap deuh chur ni hian ka hre bok chuta ka har chuak thuta ka phone la chuakin oi me hroi tu pakhat chu ka han ko la van nei thlak takin atlang thei ta hlau kan bo ruak te chu ka han hril thuaka ka ham hai ema wang chuan chiang takin engma po ka soi thei lo kan hroi tu puchana po chu hril hai ve hle maya tikhan lom puila lo mang ang su o karon thleng thuayang tin min tong thlamon ve a kanin biak na chu kan ti top ta ni ka thian pa ruang chu ka han en thina patling meu po in su ma har hle ka mitui ka dang zo meu lo ni chuta ka phone chu ron enga ka han ena kan nu lo ni ka ham hai talangin kan nu po engma ka lo hril reng lo ti ka hre chuaka kan nu chuan enga tinge engma po minon hril lova tlang au tang ka hre ve chawalom enge thil om zia vin ti trap o lek chuan ron ti ta a ni ka ngai tu na boi zo vek ani tum lo dan tukin thil a thlenga ni hi ka ti lai mek chuan ka thian pa ruang chu a che deuh hrut niin ka ria in ka thlen huna ka hril chiang don chenia ti in kan nu tong le po ngak lo chuan phone chu ka da ta a ka thian pa chu ron har le hlau se ka ti lu tu ka wang chuan be seina sang tak nen ka han soi le nok ka ko mol mai boka ma se so chuang lo ka be dong lu tuk chu ka thun noka chu ti lai chuan ka omna chung thingzar chu a ron ri ta thak mai rang jeting ka tors lai chuan ka han en nga la a na chelai bak engma ka mulo engma chu mulo mai la keima chawing ka om lo ti chu ka chiang khop mai makdeu mai hian ka thian pa ruang chu a kha to khian ron chele hrut thina ama ti hlum tu te chuan ron la kan tumani ka ring akuta chuan ka chel tlata ka thin rim lu tuk chuan ka bulvela mu theilo om ve te chu ka vau deuh reng bok khomi te chu non thleng hari ka ti khop maya kanom na chu mong to nen signal om mu mal bok si lo chu zan chu kanuna zan hreom beralan hial ta ve ang kan chunga thil thleng chu ka han ngai tu a oyom lo khopa makani ka bing mupa mule mal ka nei lo lek thin chutia rei fe ka nga nu chuan tlang lama thom ka hreta a anon kukra iraya keipon ka lo chhon ve vat boka reivak lo nuwa tlangwal tlom ngai rol chunon thleng thlata phuka thla muang huai mai thuchol po nei lovin wan sira mau chu thenin an basat soka azon na tur hlangan siam hal vata siama paron tel ve boka kan hroi tu te nen chuan a mun ma te en kwal pa in chik takin thil thlen dan chu min zot kwala keipon kim chang takin kalo hril ve bok siama taksa chu uluk takin an han en kwal vela engma hliam le pe ma om lo ke yang thovin makan tin rap thla kan ti a an chek tlok mai ani keipo min fakder ve liama min hne mol boka kan huan hi zufal ve deuh shima tlo po zen lo ani langten siam fel nu chon ka thian pa ruang chu puana khuin kholam kan pan puita a tlangwal ho pon ngui ngai mai
mi poisoi lo le kom nuam em chu tianga thi dan pa ngai po ni lova han boral thut mai chu an hre thiam lo tlang hle ti an mela chuna hriat ani kan huan kan pel thep ti chun siama pa chuan dinglok te u aron ti hluaya kan dinga ma chu kan en thapa ani ero chuan tu ma en lo nunglam chu lo thlek vung vunga a tu te chunge moni min zui ve reng chu le a ti muka a mela torna le a thin rim na wang chuan kalai na tak zetani ni e kan hnunglama chuan min zui tu chun omalom an manin mu thei chuang si lova ka haider vel mai mai ani midang po chun hoi tang sha a makti takan phun nang nu chuan kalkan siam le ta a siama pa chu ruang bula chuan akala mama ichunga he tiang thlen tir tu hi hria in mu theila o ka chan som vekang mole ati khur dar dara kan hroi tu te po chuan an lo tong thlamun ve reng bok kong chan ve vel kan thlena tang chuan min zui tu te pon re ta ni in ka hria hreom ka ti tak ber chu in kan han thlenga achung le khat anu le farnu te lo tap roi roi hriat kha ni kan nu chu no pang ompuya nga yawangin aron lang ve thei don lo ti ka hria a keipo amoi tok chu ka oma thuko chang te ka han soi zo chuan rethiam takin in lampana 95 ve phot tur chuan min ti a keipo chuan ka ho san tari a in ka thlen chuan kan nu po alo lamu hi lova thenom tlei rol chu lo ria puya a doi kan ti khopa ma se anuam lo lom thi dan pa ngai ni boxi lo kan ina la chung ko member ang chi ani a zanin chu no pang ho nen cho om ka thei thlot lo ani a lo ti a om ve tho mai kan nu chu tuilum nga pa chuan thilom zia te chu kim changjok in kan hril ve a ka chung rila hre om na le tor na chu kan nu chuan min hriat thiam pui khop mai nik tak chuan ka thian pa thi na hian mo ka phur thlata hriat na ka neya keima awanga boral nin ka ngai deuh tlat bok chu chuan ka hre om na sa takina bel cha ka chung ril chu rit em ringot mai ani kan nu po chuan a chung teril ru dik tak hi enge niang le rin helna chete hin nein police lamten punangem le ti kalo ngai tu a ti a chu chungai tu om reng po ni mase ka in hre chianga lo thon eng mai ro ka nei lo thung ka in bol fai zo chon mi thi na ka phei le a man chuan thu chiang hriat du in min zot sek mai boka chau nen ril ru hre om nen a chang phei chuan ka ning lek ka thian pa ruang kil chuan ka thu ve renga thalai arwang men pui tu te pon thanem khop mai khowar don haya chuan bang heng kalo mutlu lop pa pamoya siama pa chuan minong kovin local lokte in belokang miang aron ti a keipo chuan ka zui ve mai boka pamoe chuan an pindana min hruai luting khuma chuan kan thu du na a soi tur chungoi ring kalo nga ka angoi deuh wangwang nu chuan pamoe chuan arina engdang ni lovin hei i thian pa chu heti hi ni ta si a engma hian a ko kir le to don lova chulaya chuan nakina tlangkam te hria in ril runuam lo takini lo omang ti ka hlawani inin thian that jieng kim kan hria a kan fa pathi na chungchanga hian engmai chunga ril rudik lo kan pulova rin helna chepo kan nei mi lo bokani in thiam lo reng in lo omang ti kan hlawa chu kan hrilfia du che ni chu a ti dam thlupa keipo karil ru nuam huai mai tongkam thiam lo mi ni nen han chan dan vak po ka hrelowa an mi hriat thiam na wanga lom thu te soi pa in ka thiamang ang chuan ka tong thlamon ve bok chuta pamoe chuan ka dara vuanin chiang zet thian min ena in huan ero khu chu chui chian dewa thang nang po i thian pa tan thei to pi lo chu ve niang chu a ti le a ka lo bu ve ngau ka thian pa chu kan thla liam ta ka van ruak si em te tangganin ko ma engki ma ka thurwal pui kha ni a ka fa te la a fa te ang mai na en thina kanuna mun ruak hi tu manan lu khat zo to ngai don lo ani hi kan nu chuan a thei ang in min hnem ve a tin kan huan lam tlo po min khap mak bok ka hlau zong takani engemaw an chia thilo mani ang kal to reng su saldai turani te ti a angai to na chu thiam viau mai la zomero ka tum san lo ka thian pa thi dan kha thei to pa hriat chian ka tumani kan vuye tanga ni thum ni zinga chuan ka phone a ron ral rala
ka han en chu pamoy a lo ni oi nge ni ta pamoy ka ti chuan e khai rina lo phei vat te kan boi khop mai hei tukina inu somin thlana juk tlo do na I thian pa thlan chu lo in hai veka aruang po bo dai mai aron ti tamaya amak ka ti tak zetani police lamin phone to em ka lo ti vata pamoy chuan an la phone lo thu le police station nai bera kalangai tur thu te ron soya kan tong lo hre phatu kan upui chuan ka ho hian min lo en renga phone ka da nu chuan ka hui papa ngoi ring tuk vera chuan ka dak chuak ka chuta kan nu chuan awan mak tak mihring thil ti ni po ka ring lo ve a alo ti a engpo ni se ka va pheive photange tin ka chua sana pamoy te na chuan an lo ri deuh lai to tlangwal then khat le lai na hnai te ruang zong wak chuak an nom bok kei chuan engma thuron tur po ka shelova ka hnim ruya ka thina rim ru teu mai ani thlan chu zu mu ve ka du wang chuan keile pamoy len mak pa pakhat chu thlan mua lampan chuan kan in zui chuak ka thian pa thlan chu tharlam tak mai hian alo in hai phut tura a chunga chuan kuang ruak chau lo om nu ma chungun deuh zokin ka han ena thlan sir deuh hnim hrul le hnuai vela chuan thil engemaw hmu ka nei tatlat mai le chu kan huana ka hmu to hniak mak tak mai kha ni pamoy te chu kovin ka hmu tir ve a kalo hmu to dan te chu ka hril fia boka angai thu tak ta viau mai engemaw ngai tu vung nu chuan rina te huana hian tlang photang u tu ma hril po ngai ri lo he thil hi mihring thil ti ni na lang lo tlata police lampo pun lo loila thazok a te vuta an mak pa thung chuan a khai he tianga ruang bo ringot te chu nakin loka mizoram puminan hrianga police lama han thlen mi lo chu dik lo zokang mi dem le rin hlel te po kan hlo let ling mai mayang alo ti ve thunga adik ka ti viau mai pamoy po chu bungau ngawa ani chuan lo han hola lo manen khan lo vakal mai ta cheu ke ni rin anen an huan lama kan lo vatlang nge mi sang hriat lo kha ni lo hril fi hlom don nia o ati zunga ke tan po han hial khomwa ne mo riam sei han lam khom na hun po lo ati vut kal chu ni ngal mai kan man mo boka kan huan chu kan thleng ta thuaya are hian lo re tlok sawa sham tak ngel po hriat tur om lo eng nu ma kan hmu lo boka ka thian pa ruang chu kan phek zon taringot maya athi na mun thingkung chu kan juk thlenga engma hmu kan nei chuang lova abul vel chu ngai na lo la bel tluna nim vel la chu han pal en na nu ma po om bok si lova amak kan ti khop mai wan pel rak thleng chuan kan zonga engma thil danglam kan hmu bok si lova meidong takin kan hole taringot maya ruang zonga chuak midang te po keima ni yang boka beidong in ron ho hloma siamanu chu trabang hlei theilo khotlang boina lain thlashung mai boxi a khongai thlak tak zetani chumini leng chuan ti thei tak om si lovin kan phek boini leng hi ni ringot maya police lam te point chui wak ngai nan sheri lo hle a chu thil thleng chu thil mak hi ni top mai kan khotlang nu naw te phei chu an thlabari nan tri dek hlom maya kan nu po bang lo adoi thinjia ka hriat chiana wangin thimhlima chuan ka ho phei ta wata in ka thlen chuan ka tong thapei meu lo kan nu in naw ti mut rual chuan an bula chuan ka tluzal ve a ka chaw tong khong deuh to niang ka lo mu hil da ya moi pui nui her thom chu ka mang hriat ruaya kan nu tre thota chuan ka har hlol mai ka har rual chia chuan kan pindan atanga tuai mo chuak zuai lai hi ka mu mana kan nu chuan hlau thlabar min rong kwa choi mai enge ni tunge chuak kha ka ti wata kan nu chuan tongpo tong thalei theilo hian siama moi puya ron chai ati tamaya arang zeta in per tho ngaling katlan chuak ngala kan nu in thlabar o zeta hei kal su ka hlawania ati po chu ka ngai sakman to lo pon ka wa chuak chu kan kom thlanglama ka thian pa ni om tak muang changa kal thla chu ka zuk muwa ka zui ngala ani la chu kal chak pha chuang der lo thian pa lo ding te ka ti chuan ron le hoita a ka musual hau lo ka thian pa nge ani kan phum do na thom no tha kan hak tir khala hatlapa a mel polangai reng tlemin adang deuh ti ni mai reivak lo chumin en wanga malam pan chuan a kal le a balhla kung bula chuan a pilbo ta a
ka juk chuk wata ka juk thlen chuan ka mzui to lo rei fe ka zon hnu chuan beidong tak chuan ka kir san le ta a in ka han thlen chho chuan kan nu chu hlau em em in boi puya pom chung hian khum kila lo la thu a kan fanulian zo ke ro mutui khop mai kan nu chuan oi karap lutuk boi puya nui ri kha ka sia ka han ming kha siama khan ri mi lo hian lo chai ni chu ka khongai lo wang po ni lo kha tiang khera mu kha chu ka du to lol lo ani ani na po kal to lo mai ro zanin chu ka mungam lo wang ati wang chuan kei po chu ka chuak lui du ta bik lova chumi zan chuan khwar ina ka kal ta lo ani ka thian pa chan chin chuan mun tin a lua a chung te torna la a zual zel moti mai turani ka huan la chu khotlang in an tri zova kan huan lam hnai deuh huan nei ve te po in an da nim chup hlom kei po kan nu chuan kan huan chu tlo phal tlat lova kala kal le talo kal chak na ero chuan min tur ut uta enge motal riat bel ka nei ka ring tlatani ni khat chu kan nu bula chuan dai vela chome vai mai turang ka in soya aru kin kan huan lam chu ka panta a lo na ka nei ve lem lova ka thian pa la ka mo phurna chu ka len chuang ngei tura ka ruat nge tlat zo ka ni kan huan ka juk thleng thla a ka sam fai chin chu lo fai huna ka sam man lo chinero nim to takani siamane na kan thut chol na le kan chofak na hmuna te chuan kan thu a ka lung chu leng thar kher mai hun khoral man kan nilo ti ria in won mong lam chu ka juk panta a siama thut thin na nge ya chuan thuin kan hoi kwal vela ama mu turom to si lo chuta beidong taka thian pa tia ka han phun sap chu min lo chhon tun ta thlat mai ka thian pa ongei mai chuan ka khona chu ron chang tlat mai ni chu olo chuana lam thingkung chu ka han en chowa ka thian pa ngei mai chu lo thu vung maya ka lau lo mai ni lovin ka lom zok hialani ka ding hluaya thian pa lo chukte ichunga enge thleng min hril ro ka ti a ani chu hoi zuk zuka min chang mai lova engma lausu ka veng him tlatang che engkim min hril ro ichung te poi khongai lo em ni ka han tile sha ma alangoi ta cheu mai a mela chuan minung mel mu turom lo na in ka thian pa chu thi coloring thei lo tlata a thom na fai tak kan hak tira lo bal to dana te chuan ka ring hel hli ani han lon chil mai chu ka du to hiala ma se do thei chu in tu ten nge that che chu tal chu min sil ro thian pa khongai takin ka han tile a ta chuan ka thian pa chu ron tong chuak ve ta ni thian pa kala thi hlei nem a ti tamaya amak ka ti kher mai a o chu tham chela adam lai o po ang lo lek lek chu vele ke chu ka che thuta thingkunga chuan man mo takin kalon nga la ma se kalon thleng man lo thil samri mak tak bok kha cheng em hian a ron ri a chu vele ka thiana chu zuang thlanga la among phe po mu man lo khopina phe vuaya a bo zui ta dai mai ni chu rang taka chukin ka tlan kwal puata ka thian pa chu ka aw vak boka thui fe ka zon kwal nu po chuan ka mu zo ta lo ani kala thi hlei nem a tiri kha ka benga chuan a rinon tluka ka thin lung chu chun ang mai hian ana ni riat lo karin khuwa chu ron thim tana eng ka keng bok si lo tin in lama ka nupui ngai that lo dan tur te ka ngai tua ho phot chu thain ka seta a man mo takin ka ho sok soka ma se khuwa chuan min thim nan tho mai karin ang ngein ka nupui chuan min lo chu chal boka thudik tak rilila that jok karina wangin ka thil mu le riat te chu ka hril fai ve ta veka ka thian pa kan ngai na te mem le kan ngai em tongkam kan hril chiat chu kan nu pona mit tuya hruve fap ka van lai na tak achung te wa hril ve thoite khotlang huwa pin zongila kan mu mai ka ring tlat oi engwang nge niang le tina trap le fai a insum te kha no pang ti hril hayania cho ei thoila ka waka lange ka ti a cho te ka nei kham nu chon ka kal ta nga la ko nga chon ka ngai to na chu kal thui hle mai achung te chuan be seina thui tak an neyanga kan mu le thei si lo chuan an tor na ka bel cha mai donin ka hria a hril lo ngot la ka in thiam thei bok si lo ka ril ru chu boi nuai mai ani pamoi te na ka valu chu min lo lom thiam hle a in leng an lo la nei ve thlia wangin
ti ko chang dang te soin ka han thu khomuang ri a in leng dang ten trin nu chuan voin lama ka thil ton chu pe hel deuh tak chuan ka soita a chu tia ka han soi chu nu so mi chu trap nga la pamoe chuan thenom khoveng te ven thona wang chuan in sum ri turin a lo ti a ma se pamoe meu po chuan a mit tui hru zau zau mai mama khoya chuan nge mai om le enge mai chunga thleng le ti in tuk ver lam chu thlira a hui le pap pap thin minon en le in kan police hola chuan engma thu tharan nei hlei thei box si lova tun rum ruma chuan khotlang pun lovin laina hnai te hrilila in huan mual vel khudap chuak dap photila thalo mo ati a keipon chu chu ka pompui khop mai rote kan rel fel meu chuan lo thlai to khop maya pamoi te chu ka ho pheisan tari a kholai dung te chu kan thian dun tual chaina hlir mai ani si a thlala chuan lung ti leng tok chawin leilung chu chhun eng rui maya patling pui ka insum zo lo le mai don kanin ga thleng trep to tia chuan ka mazon kong sira thei hai kung lian vak lo chu aron in soi ta chiam maya thli la thoi si lo ding da ting ka en renga ala in soi char char wang chuan ka kal phei ta than thana azon ka thlen chuan ka eng ken chuan kan chhun ta thuta ma se mak lutuk eng thil ma lo om lo ka en rual rual chuan a in soi po chu re zui mak bok in ka thleng chu kan nu chu lo lamenga kong ka voi tam takanon kik thu le awa hon po tu ma mu lo thu lo soya ma se zandang angkha chuna hlawak lo ni mel a mela pa ngai tlat lo tureng maom lo thuat thlamwanin kan muta a ka khumbula ka thiampa lo ding reng chuan min ti phu chiang kher mai a mel chu ka han in chianga a mit tui hi lo tla fap fap maya rang taka thovin thianpa I trapem ni tin ka han zota amit khur thuk da ka tanga mit tui ron luang chu mu she om tak zetani chu ta ka thian pa chuan o chang lek lek hian thian pa ko san le pathian ka lo bel ngai lo kha ka chiat pui ta ni hi tuna chuan mi hring nge thlarau ka ni po ka hreta lo ve minon jong boi tu to su chan thei ka ni to lo ati zoi sapa ni lo a thei lo lo thlaphang su thian pa ka omalom I hriem ka ti tuar tuara kan nu chuan min soi nok nok pa hian nga tingai varum na save harte ati vak vaka ka han har chu ka thil hriat kha kamu manga lo ni kamu mang chu ka han ngai tu azuya ka thian pa thu soi chu ka ring hlel hau lo ama khami thave top pathian lam le ko san ngai sak chuang hau lo ani a pian thar lai om po ka shelo chu wang chuan thlarau su le ram huai ten a thlarau chun nei sak ni bering ka ria a chu chuan ka lai na ti zual he kan nu bula chuan kamu mang chu ka han hrila kan pani chuan khumbula thing thi me win siama thlarau tan chuan kan tong trai ta ni laina le thenwal tha ten kan huan lam chu kan pana a thei anga in then darin a zau thei ang berin chulai ramvel chu kan tuam ta a pamoe chu local ve zel bok nitlak don thleng po chuan kan la bei donga kuaron thim tana kan in nga khom na tur lam chu kan pan hloma kan thlen kim hnu chuan ho phota atuk le lama zon chu kan rotta a chu tiang ro kan rel zo chia ti chuan patling tre ruai ruai hi ron rita thut maya kan phuzok hlom kan hoi kual sak sak hloma chu lo chuana chu boruak chu ni ti kan hretlang vek chu tia kan ngoi thap lai chuan pamoi chuan mama aron ti tamaya patling meu chu trap tatlok tlok mai ni chu patling lung che taka tap chuan min tina thewani ang kan ngoi thapa alung no deuh te phei chun lo in sut ve fai bok pamoi dara chuan kawa vuana pamoi kan la bei dong reng reng lo ania naktu lama thatharin uluk zokin kan zong le don nia kan naute ho hian chopon la AC lova tuna chuan ho pui photila thang in ti pachang sham sham te khai tin ka hnem ve a chuta in thiam lo takaron ding chuakin in chunga hian kalom hle mai in chawin in ril po tram to ngot takang ho u kan thlai chiat ma hian ni ho photang u ti le kala ruala kan zui ta diala beidong taka chutia kan hole tamai chu a sheom ka ti tak zeta ti ngai na dang ka she big box si lo kan nu nen chuan zan mut donin ka thian pa tan chuan kan tong trai ta zia chu chuan eng ti kong zong emo tak chuan thlamwan namin pethung ninga lai kan zon le nu po chuan siama chu hmula ni ta chuang lova
khotlang hruai tu te le uai me hruai tu te chuan kan mang an na timin hre thiam ma khotlang huap chuan min zon pui ta reng boka chuti chungpo chuan kan beidong tlang hle chuti lai mekin khotlanga chuan soi sep om ve reng boka siama thla sang ti te a then chuan siama chu an tap chhaka ten hmuni na in soya tin zanlaya kholaya te velan hu thin bok chung an soi te chuan siama chung te benga thleng le thin sia an ril runat na zualin aru kinan trap tlok mai thin ani kanin lama ero a thoma re zui wanga eini nu pa chuan engma kan tong zui to lo tu khat chuma taka ka thova ka thian pa zon na chuan tel le ka tumani kan nu po chuan man mo takin ei ronga bol soka in chau to me vo in chu hlo tling ula ka tingei mai baka aruang talpo mu lo khalai na tom e mai ati bara ke chuan naktu khi mi zo dana zon top ni turani to a beidong ruvio mai la be seina chu kala nei ru tho mai ka thian pa hi heti maya bo hlen ni karen ti theilo kadam chung ga in thiam thei to ngai lowang ka ti a chu ti lai chuan ngang kong ka chu non ki ka lo lu dro ka ti chuan nu so mi mela ron lang hlol mai a mel chu phel phang maya nu so mi chu jinga te enge ni ta te in thut thlenga chuan ka han thut tira rinte ni jan chui thian pa a ti angoi le wanga a mui pet fanin a hnukul chuan a soizom theilo ani kan nu chuan thingpui ron pek paina bula chuan a thua a hre om ngotang in sum du reng su kan bula chuan hei kan pa nen po kan lo soi meka thingpui te hin ha dam phot ro ti na nem ngal soka chuta nu so mi chu tho haka kalung chetlat thina lom mole englowania ni zan khan zanlaya kan chauka thom ri rek hi om renga zoten ngal thina chakai kan khoi bok nen chungvel thom chu ni karinga ka ngai ven du lok lova kamuta chuak bok nen muthil san le mai ka tuma ma se thleng in dari ni om tak ka hriat ta ka chuan in beng kang me win kan ngai thla chianga tuemo choi ri ni tla thian ka hreta a ka chung te tu man tho om ka hre bok si lo sitting room lam karen chu kan ona wangin chaukalam chu off maila en phathova ti chuan zoimuang chon ka thota a parda ka wakeu che chumo rinte I thian pa chakai ngai na zia chui hriat kha ti na trap ta lopa kan nu chuan alo kwa wat ei chuan amai wa mu ti na mi tin ka lo zot wata nu so mi chuan mi tui hru chung hian alo bu ngau tlai kan chakai ei ban chu lo eya kawa mu chi chuminon ena angoi renga a mel chumo a thilai melang chia khani a kor hak polang ai reng ka shil hai lutuk chu chet po ka che mai theilova ani po chuan a thil ei lai chu cholin min en ve reng mai ani ka har chuak thuta mama ka han ti a chu vele thovin kongkalam chu panta a ma se mo maklutuk kongka chu hong mi lo kongka inka lai renga chuna chuak tlang ta dai ani chu ka auzui tuara ka chungte ponon thota veka ma se tu mananon huve man lo ipa moya tlan chuak thuaya ma se awa muzui talawani makdeu mai hian choido kana chuan a chak ai na nok polo omreng thungani chu ati a soizo chuan mi tu dir zung bok awan makdon ve ka thiana chu thlarau mai ani tai moni don le ka ti sapa chuta nu somi churon tong le watin chu lom mihring pa ngai chu ni se kong khar kha hung ngei turani a keizong adam hi ka ring to lo ani khotlang la kan ti boi tam sheom ka ti e mai ati le a kan nu pa chuan a zon hun chung chu zon le sha ma tha kan ti thu te soin kan thiamang tok chuan kan tong thlamon ve a aruk tak chuan kei po ka beidong to khop mai thalai rual te chu ha po soi lovin anon chuak khom le hloma kanin ha khom na hmuna chuan thu khomin kan ti sapa a then chuan be sen nei lo hle ti hriat thei ni la chu sarina zam hual kula kei po chu engemaw tak hian kamrun maya ka hel hol deuh tlat ni bering ka hria kan thleng kim thokhat to tia chuan kan chuak ta sanga pamoya ero inalo om to tura kan ti wangin aron kalve talo ani anung lama chuan ka kala ka ngai bel wange ni ka beng bula chuan thian pa tia phun sup supri hi ka hrele thina kan huan lam chu kan hru chuan ne to ema wangin mual dang kal kan han rot kha nia
be sei nei vak lo chungin minung nge mit thi ti po hriat to lo chu kan han pong zon ringot mai ani a ngai tu na man thiam po har khop mai engma mu chu bel po nei talo chuan chanu chu herle tarwai ruaya ka benga ka thian pa ming kori ero akha toking ka hredeu rengani kan han thu chaw le te te a midang ho chuan ho mai an lot to an ril ru chu ka hriat thiam pui khop mai ma se kei jong ka be dong ve thei lo ani keima chau po in aru ro tal po ka mu ma chu zon ka tum bur mai ani na ka thok man lo kan khosak poina tur ti ka hria ma se he ka mo phur na hi ka hlen ma lo chu chol san ka tum lo ni tlak don roya chuan be dong takin kan hole ta a boral himin a vuina hun kan mang to thowa chu wangin vuina san pa ero kan nei to lem lo a chung te ero chuan tor thiam haran ti hle a tiran sunang reng khan an la sun bang lova in leng pon la nei zut reng mai no pang mu thil nu chuan kan nu chuan vo in lama thil hriat ti hian min hril ta vo in chu a zon top ni ni bok ne ning kal tam si ko chung hi re duk maya thenom tela an fe nge ni a re diak mai boka chun pachanga khan siama thom ni om tak tak ka hredeu renga chun lai chu ni lo se ka hlau ngotang a ti tamaya engei hriat chu tin ka lo zot vata kan nu chuan soi zom le in hnuaya khuana tholhuam hluama akal kwal vel renga voke motin ka zuk ena engma ka mbok si lo chu tianga rei fe om nu chuan phun deuh sup supri ka hreta kan ngai thlak chian chuan thian pa ati ni mai in ka hria chu tiang ringot chuan a phun renga ha mele me min tholhuam hluam bok ka thawa min man tatlata boi puyamu hi lai chu ka poloka boi tei hruain kanu te in lama kan chhota dai ani ati a soi zo chu ka thok mai ka thian pa hian kalakha be se na hi ala top mai lo ti ka chiang e me mani naktu ka wakal lenge ka ti sapa kan ti dan ngai bokin kan nu nen chon kan tong traya kan mu vele ta ni kamu ma ka thian bok chu ka mulle kan huana kan pani chuan hlim e min kan lo ti chu tia kan tong lai mek chuan siama chu na taka po sondorang mai hian nunglama chuan a tol ta chiam maya thian pa min chan ro ka du lo ti na ban chu ron phar trok boka rang takin ka zui ve ngal bok wan mong lama chuan a tol thla zela ka phathei mi lo le ngal a to pa chuan a lo thi na thingkung bula ngei khan au ro chung chuan a tol lut ta dai maya ka mu dan chuan leichunga chuan a tol lut ni bering ka hria ka ko wak min chang tu re nganom lo chuta kamu mang tang chuan ka har chuak ta lol maya thlan fim chuan min lo bol hu zui bok ko war thleng kamu hi le tami lova ril ruin tum nei ran chung chuan war triana ka thowa eirong bol ka lo tan sok soka kan nu ron tho chuan i thowa dewani mo ti in non fiam nge ma se vo in lama ka ti tur chuan ka ril ru kam em wang zo ka ni kan faten ron tho fel chuan chaw kan eya kan nu hne na ka kalna tur hrilin ka insiam sok soka ka kal tanghal nal nala kan huan ka thlen chuan chol khomuang lovin ka tumram lampan chuan ka chuk thla zela thingkung bul ka zu thlen chuan ka ding ta chot mai ka thil mu chuan min thong e mani ka thian pa ruang chu akak pui niam bera tang chuan alet lingzong hian ron oi thla zuar mai ni chu amala chu duk vek to a thom no te portrait deuh neng nuang to ni ka ham hai lutuk chu ka thun noka ka thian pa ruang lai na tom tak chu thlirin ka mit tuya thla zoi ringot mai ani chuta ka phone phoring kang kholam chu ka bethuaya kan nu chanchin ka hrilh ngal zung boka puaneng ma ka ken lo wangin ka pia changel na ka sata ka thian pa ruang chu la thlain ka mu that tir ta chu tiang te hrepa thila thleng chu mak ka ti in han chui don dan po ka thiam chi lo ma se thil pakhate ro hriat chu ka nei he huan min petu ka pa hian engemaw tala hriang ka zo don khop mai khomi ten non thlen nu chuan hlang te siamin ka thian pa ruang chu kan zon hota a ma zonga kan dap kim em narama langsar taka lo om le si chu mi zong mak ti tlinga heng thil zong ti tu hi mihring nge ram huai niang ti chu zo na tam bera chana hriat thei si lo ani siam ruang chu chiat deuh to wang kan tlai war pui to lova kan phum ngal chuk chu ka
chung te chuan tur thiam lo hle ma se aruang talan hmu le wang chuan an ril ru ero dam ta deu kar khat lai chulai na le thian tha ten siam thlan chu kan veng deuh chota ma se thil thleng eng ma om zui lo kho chunga thla sang nian soite po re zui ve ta a ka thian pa tharau chu voi khatal hmu le a thi dan dik tak zo ka chak e ma ani ero theire takina re vong vonga mumang lama takniel por nin lar to ngai si lo thlambuang takina cholta ni che kang chu kapa engemaw thiang lo le thalo te omani chuan atir khan min hril ve tur che nia hei nunna kan chan der ani hi tin lungoi lo lek lek mel puin kapa chu ka ena ani chuan thingpui sen hang lem khal pa chuan a i boi si a iron leng khat lu tuk shim shim chutia in mo pu thei ngot po wani su thang khat lian la eng ma thleng lovina om to a ngai that lo na eng ma ka nei big lo atin ani a ti char chara kei chuan rang fashion hian eng chunge lo thleng thina chu chu lom ka hriat du ka lo ti wata chu ta ka pa chuan a in tlang wal ma dai thilania siama pa ne na kan in kom ngai zia kha chui hre thowanga kan in zui chot mai thina khumi huan po hu kan thlo dun fowa savariak te po on kap fo thin ram sa shamri mak tak ka hriat thin thu le kan huan monga chon thingkung mak danglam taka om thu ka hril thin nge a angai ho na samai si a ni khat chu kan huana bok huan thing kan kip du na ani pa phok ta reng chu ka zuwa po du lo chu thingkung om na kal chu rot ta thlat maya kan zu thlen chuan ani point makati ve thowa eng thing nge ni po hre chuang bik lo khamini khan enge mo hriat ni chu thing chu han che vel kha chak ta thlat maya ka khap veu chung po in a chek ta thowa mak deuh mai hian chu tia che chia chuan thil ri deuh nuai auri ang tak hi aron om le thina kan ngai thlak wang nu chuan chu thingkung atang ron chuak chu ni mai ing ka hria ma se siama pa chuan a chek lui ta thowa rek takina cheka mak tak main keima chuan ril runom zan lo na ka nei tlata ka soi chuak zau nge a ma se nga ma min ngai sak chuang lo ani ka pa thu soi chu chik takin ka lo ngai thla ka ngai ruat thiam rei ruaing ka shebok soi chun zom wat te ka pa ka han ti chuan a soi chun zom le ta a akar le a chuan huana ka wakal le a ka thian pa thing che khan ka ril ru mol miawa ka zu en le tange nge a chumi tuma mak ka ti zia mai chu a thing che na nu ma zong chu lo om to lova khem le mel he meng ma lo om lo ni chu ta tang chi chuan ngai dan ka nei ta a chu ta chuan ram hoi ho an cheng ani ka ringa ka zuwa po du tangai lo ani tu nai thian pa thi na ne na ngai bel thei tur oma ka hriat chu a pa ti sual kha hrenengin a chunga phuban la nia ka lo ngai dewa khabak pu tur dang om po ka shebik lo a ti le a soita ka chuan ani mel viewing ka hria ka pa chuan soi chun zum le in chumi nu chuan eng thil dang lam ma thlen to ngai lo thu le ram sa sham po hriat to ngai lo thu te chumi wanga ngai ngam takamin petani thu te po soya ka hre thiam tak khop mai ka thian pa chu ram huai te lung oi lovinan soi sa hlum ta nia ka ngai ta mia mai ani